Kan President, kan Headquarter zpm President Pu Lalliansawta hi Street Campaign hawnna leh thusawina hun kan pe ang a, chumi chu chumi hun hmang tur chuanin kan sawm nghal e. Pu Chairman leh vawiina lo kal khawm zawng zawng te Aizawl lam atanga lo kal te pawh Dulte khua mipui kan thawm hria zawng zawng te. Chibai ka buk cheu a, zingah hun tha tak mai kan neih theih vangin lawmthu ka sawi a ni. Hei kan lo kal chhan kan hre vek mai a, inthlanpui kan hnaih ta hle a, ni 22 emaw vel chauh a awm tawh a. Helai bialah mla candidate turin Pu Ep Rodingliana a rawn ding a ni a, hun tha tak mai hetiang hian kan han chang ho thei hi keima mimalah pawh ka la kal ngai bik lohna ah thusaina hun te kan nei hi ka lawm hle a ni. Ka chanpual kha street campaign hawn tih nen thusawi nen tih a ni a, thu chu ka sawi rei lovang a. Campaign hawn kha han ti hmasa phawt mai la kan campaign chu ni chho mai zel dawn bawk a hawng phawt mai la tha awm e. Hei hmun hrang hrangah campaign street campaign chhunzawm tur a ni a. Zpm hian pawl thil tumah ram rorelna Pathian ram tum din tih hi number one ah a dah a. Chutiang hawi chuan kan campaign ah te pawh kan kal theih chen chen chu kal atan kan duh hle a ni. Tunah hian Lengteng Constituency huam chhunga street campaign kan neih mek leh kan neih hma bak te Kan Lalpa Isua hmingin tun hunah hian lawm takin ka hawng e. Awle, nichinah khan kan han sawi thuak thuak a, kan candidate tawiawm ni zel chungin kan inthlanpui lawm tur atana Mipuite hnenah a tul ang ang te han sawi tlang a, inngaithla tawn turin ti hian kan lo kal a ni a. Kan thusawi duh danah hian campaign inthlan dawn tep ah phei chuan tawngkam chhehsual palh te a hlauhawm khawp a. Kan party dang han tih deuh hrawk hrawk emaw a mimal ang te pawhin ah a lo tul leh thin. A chhan chu a then chu sawrkhar lai mek te an ni a, sawrkhar lo chelh tawh reng te an ni a. Khatiang kalphung kan sawinaah khan a hrut lo thei lo thin a, mimal rilru natna emaw khatiang kha kan tum a ni reng reng lo tih kha kan sawi lawk duh a ni a. Mizoramah hian UT kan nih lai atanga chhut chuan kum 50 zet a ni tawh a. State kan nih hnuah pawh kum 36 zet kan ni tawh a, amaherawhchu kan dinhmun mek hi erawh chu kan dinhmun mek hi a la naupang khawp mai. Ram. Kan nei a, Mizoramah hian boruak nuam tak a awm a. Ram dangah kal ila Mizoram boruak a nawmzia kan hria a ni. Hei chhun ni sat lai chhun pachangah pawh khawlaiah ti hian kan thu thei a. A then phei chu nisain a hrut pha viai viai cheu a nia. Boruak nuam em em ah kan awm a mahse kan hrisel lo kan hrisel lo hle a kan hrisel lohna langsar tak phei chu zahthlak khawp a ni aids chungchangah te. Cancer chungchangah te kan champion a ni India ramah hian state hrang hrangah a zia lo hle mai. Chu chu engtin nge tunah hian i sawi kai teh daih in ti a ni maithei. Zawhna awm tak pawh a ni. Inenkawlna te a that tawk loh avang kha a ni thui khawp mai. Amaherawhchu chu vawiinah hian ka sawi duh zawk chu a bul to hei hi a ni. Pathianin a mite hi malsawmna vur a duh a, nuamsa turin a duat duat a chak a ni. Bible-ah kan hmu a, a mite hnena thutiam chu. Hri in ngai lo vang, hri in vei ve lo vang, hri tha lo in vei ve lo vang. Aigupta rama hri ang kha in vei ve lo vang. A ti tawp mai ni. Chu chang a ni lo. In hausa ang, in puk ve lo vang, Midang hnenah in puk tir zawk ang, a ti a ni. Chu chu a to bul chu a nia. Ka ngaihdan tak chuan a damdawi ber chu Pathian duhzawng he ramah hian lo ding chang se la. Heng natna hi a kiang ngeiin ka ring tlat a ni. Joshua chuan Kanaan ram an luh hmain enthlatute a tak tak an han hmuh khan an zam hle mai a, kan hre theuh ang. A han kal ngei ngei pawh an thla phang a ni. Mipui an tap mur mur a mang angin an awm a, Joshua erawh chuan, Kan chungah Lalpa a lawm chuan chu ramah chuan kan kal anga kan luang. Kha kha a ni tlat a ni. Kristian ram Mizoram hi Israel faten tuarna rapthlak tak tak an tuar thin hian a bul chu a rorel khawl a, Lalpa an do vang, Lalpa thu an bawhchhiat vang a ni zel mai ni. Kan chungah Lalpa a lawm chuan tih hi a pawimawh khawp mai. Vawiinah hian a damdawi chu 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 ni. Chuta tang chuan finna te, hriselna te kan dawng thei ngei ang tih ka ring. Tin, kan boruak mai ni lovin kan leilung a tha. Mizoram leilung hi leilung tha tak a ni a. A thing leh mau nen a inchawih a. Hei ram dangah hian hmun tam takah phei chuan a area velah thing chi khat chauh tha thei te tam mai. Kan ramah hian chuan hmun tinah hian thing thing chi hrang hrang a tha thei. Thlai chi hrang hrang a tha thei. Mahse, engmah kan intodelh tak tak lo. Thil te tham thlengin Silchar ram atanga rawn phur luh te. Khawchhak lam atanga lo kal te a ni thluah mai. Kan intodelh thlawt lo a ni. Kan ramin a zir lo chu a ni lo a ni. Kan lui, kan luipui a tha. Luipui eng emaw zat kan nei a, heng atang heng atang hian power chhuah theihna buatsaih ni ta ila megawatt sangli vel thar theihna lui kan nei a ni. Kum 50 zet a ral hnu hian engzat nge kan thar? Megawatt 29. Chu pawh chu thalah chuan a tla hniam vak a, a mak a ni mak chu. Ram tana kan hnathawh hi a la naupang chhia khawp mai, a la pui lo hle mai. Kawngpui han tih te phei chu inthlan apianga mipuite lungawi lohna a nia. Tun Presbytery Presbyterian Kohhran tan chuan mahni lawk kha Presbytery khawmpui a nia. Presbytery pahnih phei chu kawng chhia vangin an hmang thei lo a ni. Hetiang hi a awm ngai lo viau a, vanduai thlak khawp mai. Kawng tha neih hi kan tlin rih ngang lo a ni. Sawi tur a tam em em a, corruption te han sawi ila, corruption hi kan chhiatna hnar chu a ni a. Nikum Synod-ah khan Presbytery pariat atangin chumi chungchang tih reh dan kawng Synod hian zawng rawh se tih emaw khatiang kha Presbytery pariat atangin a lut a ni. A chhan chu corruption a lo thlen hian mi thinlung kha sum leh paiah khan a chiah tawh avangin ram roreltute, sawrkar hnathawkte an ngaihtuahna khan ram a huap tak tak thei lo. Mimal tanghma rilruah an nei lian a, sum a luang ral mai ni lovin ngaihtuahna a luang ral bawk a ni. Kha vang khan ram chhiatna hnar a ni lian em em a ni. Awle, kalphung thar mipui sawrkar in ti a, enge kalphung thar chu tih kha zawhna kan tawk fo mai. Chu lai chu tawi tein han sawi leh ila. Tuna kan sawi ang khan kan ram nih mek dan chu chiang takin mipuiin kan hmu vek a. Kha kha a mal te te a han ngaihtuah thei pawh ni lo va, chuvangin ram siam kan tum a nih chuan zpm chuan a vai huap a sawiin kalphung thar i ti tawp mai ang u kan ti a ni. Kalphung thar mipui sawrkhar ti a ni a. A lehlamah chuan a inchhang nghal et. Mipui sawrkhar tih a nih chuan kalphung thar chu a ni reng mai a ni. A chhan chu kan sawrkhar nei tawh thin hi mipui sawrkhar a la tling ngai lo kan ti a ni. Party sawrkhar a ni ber a, party induhsakna te, Hleihluak taka nei thin sawrkhar kan hrawn zel a ni. Chuvang chuan mipui sawrkhar hi kalphung thar huap tu lian tak sawifiahna chu a ni. Zpm hi a lo sawrkhar a nih chuan mipui huap, mipui sawrkhar nih ngei a tum dawn a ni. Tunah hian kan hria a, SEDP sem mek a ni a. Zpm a rawn lut duh tam tak chu han sem phawt sela, chuti lo chu ka hming an paih dawn si a tih te a ni. An sem tawh chin chu an rawn lut tha viau reng a ni. Khami awmzia chu a party sawrkar lantirna a ni chiang khawp mai. Zpm hian mipui sawrkar tak tak din a duh. Sawhthing kan lei a nih pawhin zpm pa ta ni ngawt lovin sawhthing thar kha a lei mai dawn a ni. Hetia kan tih hian thenkhat chuan chuti a nih tho tho chuan zpm a inpek pawh a ngaih loh chu a an ti. A dik chiah mai. Chu chu nangmahni thu ni se la. Mipui mipui sawrkhar a nih miau avangin mipui huapin thil tha a tih tur te a ti dawn a ni. Tih tak takah chuan SEDP sum pawh hi mipui sum a ni. Budget a awm a ni a, Mizoram budget chu Mizoram mipui ta a ni. Party ta a ni lo. Mahse, party takin kan hmang a ni mai a. Zpm erawh chuan heng hi kalphung thar a tih chhan tak tur chu a nih avangin mipui huapin thil a ti dawn a ni a, kha kha kan sawifiahna pakhat chu a ni. Sairei ka tum lo ka tih kha a tawp lam han ti ila. Hei kan candidate helai bial ami hi nichinah khan an sawi lang tawh a, an chhungkaw chanchin helai velah hian in hre chiang viau in ka ring a, ngopa lam chhuak an nih bakah heng lai hnaiah hnuhma ropui tak tel nei a, anmahni hi Mizo mipuina kan hriat rawn an ni hrim hrim a, amah Pu Marova hi. Heti hian a rawn ding ta a ni a. Politics ah zpm a din hma pawhin Exodus ah te kan ti ho zak zak a, tichuan zpm kan din ho a, a kul a tai a tha thawh nasa tak mi a ni a, tunah hian Candidate dinhmunah a han ding pawh hi ka lawmpui hle a, tin ka beisei chang em em bawk a ni. Anni chhungkua midangte tana an inphal dan leh midangte tana hna an thawh dan hi mi tam tak hriat a ni. Politics kher ni lovin Aizawl velah khuan miin an hre chiang hle a ni a, chutiang mi chu in han nei dawn ta a ni a, ka lawmpui hle. A lo tlin ngei pawh ka beisei khawp mai. Tunah hian Mizoram pumah hian Kan inthlang tep a ni a, zpm thli a tleh. Zpm thli hi a tleh mek, a la tleh mek zel a ni. Chu chu inhriat atan pawh a tha in ka ring. A mak khawp mai. Kan ropui vang leh kan theihna a ni miah lo. Han ngaihtuah la. Kei tehlul hi President ka nia, Politics pawh dai ngai lo ka nia, he tir atangin ka lo awm ve ta reng mai a. Chuta tang pawh chuan a chiang hlein ka hria. A hun a rawn inher chhuak a ni berin ka hria. Mipui ten. Hmaan atangin mnf leh Congress inruak tawn zel mai fahran hi chu kan dinhmun mekah lungawi tak tak. tak na awm si lo. An tui hal a ni. Mipui an tui hal a, tlan tona dang a awm bawk si lo. Hun rei tak tichuan kan awm. Amaherawhchu zpm a lo piang a, Sanghnih 18 ah khan kan han inthlang a, kha khan kum khat pawh kan la tling tha thum lo a ni. A la nau lu lai deuh a, min ring zo lo. Kan duhzawng kan sawm tein zpm ah risk an la la ngam lo. A hming an hre awr chauh a la ni a. Chuti chung chuan kan han inthlang a, seat riat ngawt mai kha kan la ta a ni. Ta tang khan kan thang ta zawt sep mai a, vawiin thleng hian kan thang a, tunah hian kan than a la thu miah lo va, a thli a tleh reng a ni. Kan duhzawng kan sawm hlawhtlin theih miah loh. Lai kha kal pelin tunah chuan candidate tur hi duhthlan harsa khawpin boruak kan nei ta reng mai. A buaithlak hle, kan boruak in lo hre phak ang ka ring. Kan buai nak nak a ni. Pathian malsawmna zelah ka ngai. Chutiang chuan kan thang chho mek a, hmun tinah kar tin hian zin report kan ngaithla thin a, kar khat chhunga lawm luh hi mi sangkhat zanga atanga sanga vel te hi thawhtan ni tuk apiang hian dawn tur kan nei thei a ni. A la thang zel. Unit hi sangkhat chuang zet kan nei tawh a. Party dang hian tute tawngkam taka emaw manifesto dang hian nei lo man le? Zpm sawi chhiat hian manifesto ni ber mai lo maw tih khawp hian mi an bei nasa a ni. Chumi awmzia chu kan thang zel tihna a ni mai. Tunah pawh hian Pathian leh mipui zarah tun tum inthlan puiah hian hnehna kan chan ngei kan beisei hle a. Chumi atan chuan helaia mipuite pawh hi Ka sawm cheu a, theihtawp chuin kan zawn theuhah hian ram siam turin kalphung thar mipui sawrkhar rorelna Pathian ram tung ding thei turin tan i la vek ang u, ka lawm e.